Umm, Thaile, a hmasain call record te kan ngaihthlak chhoh hmain Vantawng Official Channel hi a la subscribe lo te kan awm anih chuan kan lo subscribe sak theuh dawn a ni aw. Tichuan, thian pathum hun thar veng thlan mual thlangah Mautuai khawrin an kal a, tichuan an thian zinga mi Pu Lalhmangaia a stroke palh hlauh mai a. Hetah hian amah zuk hmu hmasa bertu Pu Arona kawmna call record kan ngaithla ang a, sawi belh ngai te a la awm a nih leh kan sawi chho ang a, tichuan eng pawh ni se ngaithla chho phawt ang aw. Pu Aron chibai le. Chibai le. Kha vawiin lamah Pu Lalhmangaia chawlhhmun kha a boral a nih avang duai tak tak maiin a rawtuai khawrh na ah tih kha kan thu tawn dan a ni deuh mai a ti chuan ka zuk buaipui hmasa leh zuk hmu hmasa a engkim buaipui tui ni tih te kha kan lo hria a, khawngaihin report a sawiawm chin deuh ni a i hriat ang te chipchiar deuhin min pe thei em? Nge aw, nge vawiin kha kan sawi nghal deuh mawp mawp mai nge aw. Vawiin kha ni e, hei YouTube channel siam ve tho hi ka ni a. Awareness video te tian ka siam a, ka edit pui te. Timai ang keimah hi hna hei em em ka nei hran lova. Hetianga edit ho HIV pung zel tur lakah hian anmahni hi I ka va tanpui thin ni chu insulin te ka sem a ti khan chu chu ka intro ni ta se chuanin va fel ve a nawi viau mai thei a pu rana chu kan i thil thlen dan tak kan sawi tawng e i vawiin kha awareness video te leh blog te ka nei a ka chhuak kha hulam hun thar lampangah khu lampang khu an buk viau thin an ti an vang khan ka chhuk a kha ka chhuk kha i hun thar thlah mual te ah khawn nu pakhat hian mi rawn ko hlal mai a ka pu khawngaih takin min lo tanpui teh khawngaih takin min lo tanpui teh tiin mi a mi rawn bia a enge ni ta enge tanpui theihna che ka nei em kha ka ti a chuan i kha nu kha a nupui ve deuh khan a ni ta maw mi rawn mi rawn lo tu chu mi rawn be tu chu tanpui mi rawn dil tu chu i kan kan thiante i hun thar veng thlan mual thlang ramhnuaiah khuan i rawtuai an khawrh a kan thianpa pakhat zawk khu i taksa lamah harsatna nei ni vangin a stroke a rawn chhuak a tunah khuan a khawng thut a khawng vek a tanpuina min ngaihtuah sak thei ngem le a rawn ti a maw A keimah pawh khan than ti vak ina ka hre lo khawp mai a mahse kan tlan E khai kha kha chu anmahni tan pawh ih a hlawm ngawt ang khatianga tanpui ngai te ih khatianga tanpui tura han zawn kha chu maw a hmuh hmasa tu tan te phei chuanin a hlawm dawn hle mai a hmu hmasa tu han ti ila ih khatianga a hre hmasa tu an bul hnai awm te ih khatiang kha boruak a ni a chuvang chuanin tuna rawn sawi hmeichhia pawh chu eh a rilru a chi ai viau ang a loh theih loh. Kual a, inah te kan zawt kual a, tunge yma hruaitu te, tunge an phone number kan contact na te nei an tih te kan zawt kual a, pakhat khan a lo nei hlauh a, ih khan yma hruaitu te hun thar veng leh rangva mual a ka phone a, hun thar veng yma kha a rawn thleng hmasa a, a rawn thlen hma hianin ih kan zu hmu tawh a, khutah khanin ih ramhnuaiah a zu pil ril ve ang reng a, zu kal ve deuh vang vang a ngai a tah chuan ih a thiante pat li khan an lo buaipui tawh a ni chu chu a thiante kha an lo phone tawh a an lo zu kal tawh a ni pali chauh khan an lo buaipui a chuan keimah kha ih chhuk mai na keimah ringawt a ka chhuk kha chuanin ih zawnpui tu tur an awm dawn lo kha a ti bawk si hmeichhe nu khan zawnpui tu tura kan zawng kual leh a khulai velah vai mutthia te ka va be a chang leh a an lo rem chang dawn ve Zel bawk si ka mang ang tawh hnu kha mahse i thi khulai i thlan mual peng chhuk dawn chiah thingpui dawr neitu khulai an tlangval khu ka zu bia a, a lo rem chang hlauh a, tlawm ngai khawp mai a lawmawm ka ti a, a ni leh an hnathawk pakhat kan vai lam unau kha i kan pathum ang kan zu chhuk ta kha a ni a, kan zu thleng thla kha chu i a lo chat fel tawh a ti mai ang a mawi zawngin A lo chat fel tawh a, kan zu thleng thla kha tichuan ih theih ang ang ka hlang te kan siam dawn ni kan ti mahse khilai thlen chhoh vat pui vat vat kan duh vang khan hlang pawh siam lo khan khulaia ih puan remchang awm thlam a lo awm a maw tah chuan thlam a puan remchang awm kha an rawn hmang chho a, khami hmang khan kan inzawn chho a, kan inzawn chhawk chho laih laih a, engemaw tih thu ah tiin video te pawh khan kan record hial a. Chuan i kan i Kan vawi ni kan chawlhna velah kha chuan a taksa kha la lum a ni. Mahse kan i kan chho zel kha amah kha a dang ta vek a khawng ta vek a kut te pawh kha hei i a khawng vek tawh a nih chu maw hei a kut te pawh kha siam rem a ngai a mitmeng te pawh kha mit te pawh kha lo meng reng tawh a siam rem pawh kha harsa tawh a kha te pawh kha charh hial te pawh kha ngaih kha a rinawm tawh a khatiang vel kha a nia i kan thlen chhoh. Kan pause leh lawk ang e. Khawvel hi changkang em em kan tih rual hianin ih boruak hi a chhe tawh a ni. Stroke hi an tam ropui mai si a, tin thenkhat chu lungphu chawl te kan ti a, ih thih thut thut na hi a thleng tam a ni. A zia lo khawp mai a khawvel hi a chhe tawh tak zet a ni. Kha chuanin a ih an tawngkam a mawi lo em lo tur a ngai la, a lo ti chiang viau tawh a ni. Ih Tlai thlanmual thlang deuh chiah khan thlanmual vengtu deuh hi nge maw nge mimal in ka hre chiah lo a khami kawtah khan kan han nghat ta a ruang kha. Tah chuan yma ho te nen pawh khan kan inhmu a tikhan ruang te puan te an rawn keng a, ih Phunthar veng yma te an fak awm hle in ka hria a, ih an mamawh tur ang leh thil engkim kha an rawn ngaihtuah nghal vek a. Kuang te pawh khan ngaihtuah sak dawn ni khan ka hria. A hnuah khan ih ka hna lamah ka kir leh ngaih avang khan ih uaim in awm tawh tho bawk a tiin ka chhoh san ta kha nia maw. Engtin nge an in an in ih an in tih zel dan kha engtin nge ka hre zui ta lo a maw. Nakinah ka phone leh ang ka ti a mah pawhin a number ka nei a, an un a thianpa ber kha maw. A thianpa ber kha a number kha ka nei a khami kha ka phone leh hrim hrim ang eng chinchang tih te pawh va zawh kha ka duh a, Pathian thlamuanna te pawn mamawh em em dawn a, nangni lam te pawn tawngtai na lamah pawh lo hria ve ta ula thain ka hria a, chu chu thil thleng dan chu ni deuh mai a. Pu Aron kha report a fel fai khawp mai a, nang pawh i inpekna, i tlawmngaihna kha i fak awm tih kha ka sawi duh a. Pu Lalhmangaih-a kha in han zawh vel khan Engtiang takin nge khulaia an buai deuh thut dana kha an sawi thei em? A buai deuh aw, ka video kha ka video ah pawh khan awm a maw? Thai fapa MZ tih kha a ni ta, ka ka upload a, a pawi lo tur chin ang kha chu kan ti lang a, khulai thil thlen dan tak pawh kha amah pawh khan a sawi a video ah khan maw? A sawi danah chuan kan chhuk kan kal lampang pawh khan a chau deuh viau tawh a ni ti maw? Chuan kan chhuk thla kha kan thleng thla tep tawh a, ih kan kalna tur ih rawhmun kha kan thleng thla tep tawh a ti. Chu kan thleng thlak deuh hma khan amah kha a buai ta deuh tlat mai a, zu nghei a nia ti amah kha maw, zu nghei hlim taksa chak lo kha a nia. Chuan ha thil thil te pawh kha hmu sual a ni ti amah khan maw, hallucination kha thil te kha hmu sual a, a zu nghei buai kha maw, ramhuai ang deuh te kha ramhuai te chi te pawh kha a lo hmu ni awm tak a ni. Aw, ka ti ang deuh khan a awm a ni, a awm phawt a ti chuan. Tuna rawn sawi ang khanin an kal lamah pawh chuan a taksa chiang tawh lo deuh hlek tan a nih chu maw? Ih, a hriat mai kha ta rang khan maw? A hnuah khan e thianpa tih ngawt chuan a dik lo, i haw chho teh ang kan ti kha, kan chho, kan chho, kan chho kha a chak deuh lawk khan rei lo teh ah khan a buai leh a, ih bungbu deuh hian a awm, a awm kha, thian bungbu deuh hian. Amah kha awm a awm a chuan chuti chuan eh a tawh a mi kha ti khan a ni zui nghal deuh mai ti sawi dan kha chuan maw zawk a Rotuai vel pawh chu engmah an la hman lo aw la hman lo an thlen thlak hma daih tawh khan a buai kha tawh dar engzat bawr vel nge tih kha a tirah khan kan sawi maw a thih tak kha maw ai la sawi lo a thih tak kha Dar 11 leh chanve bawr vel khatianga 11 leh chanve bawr tih kha maw 11 leh chanve bawr vel a ni a, chuan helai kawngpuia hmeichhe a nupui ve a nupui ina mi rawn hrilh kha chuan dar 12 a ri tawh a, chuan ih Darkar chanve dawn lai chu dang kha an awm lo an awm lo kha ti bawk si hmeichhe nu khan a hre chiang lo nge a thiante khan lo zu kal daih tawh zawk a maw pali lai khan aw pali lai khan lo awm tawh a ni. Tuna hmeichhia ina tanpuitu a zawn maw? Khami hun lai vel te kha chuanin ih a buai atanga ti mai teh ang, darkar chan ve dawn lai vel chu a pel chho tawh niin a lang a sawi atang khan maw? Hma kha chuan pahnih chauh an nia. Umm chuan ih hmeichhe nu kha chuanin khami vang khanin pathum ka nih kha chuan a laklawh dawn sia pali lawh lawh ni la pakhat hmu belh lei lawh tih khan tanpuitu kha tu tura ka zawng kual ta a nih chu. Ka zawn ka zawn ve zel zan ngaihtuah la chumi chhung ringawt pawh chuanin ih Minute 15 vel kha liam leh daih nia maw? Aaa khai. Nia, a lehlamah chuanin kan sawi leh lawk ang a, ih tianga Emergency thil lutuk a, tanpuitu han zawn awmna hmun ina zir loh phei chuanin ih a chi ai theih dawn khawp mai a. Hetiang thilah hi chuanin ih han ngaihtuah ve chin ula ih chi ai kan chi ai em em lo nih pawhin tanpuitu han zawn a khatiang a ih han kal vel kha han kal kual vel kha a buaithlak ve khawp ang tunge hetah hian an awm ang em tih te maw ih min tanpuitu turin tu tunge mihring awm an awm ang em tih kha ih khami kha ih a pawimawh ber lai kha a ni a, min tanpui a, min buaipui tu tur an awm ang em tih a han zawn kha a zawngtu tan pawh hianin a buaithlak dawn khawp a nia tih hi chu maw ih a zia lo khawp mai. A ni. Tlai ta hret kha nge pawi tak tak a ni aw. Kum engzat nge i hria i sawi thei em? Aw, ka i kum 40 a ti em ah khan maw? Kum 40. Zu nghei tum khatia taksa chak lo ramah a ni bawk si. Pawi hle mai ka rawn lainat awm em mai. Ka zia lo khawp mai. Tichuan pawh rawn kha ni e nang pawh YouTube channel te insiam a nia kha hmeithai fapa MZ tih maw? A report te min han pe a kan lawm hle mai a. I channel pawh kan lo subscribe anga tin kan channel tun tuma kan news lo ngaithla tu te pawhin chu a rawn a rawngbawlna hriatpui khan hmeithai fapa MZ tih YouTube kha lo subscribe sak vek turin kan han ngen cheu a. Tichuan Pu Aron khalaiah khan report min pekah khan han sawi hmaih riau emaw a nih loh pawhin a hnukharna atana han sawi duh hrim hrim che i nei em? A, kan sawi duh chu amah kha ti kan chhan hman kha ka la ring lutuk a nih chu maw. Mahse khutah kan thlen thlak khan leh duh ai khan a zawng min pui tura ka zawng rei lutuk mah mah kha pawi ka ti lutuk a maw. Ni lo se chuan ka thleng hmai la damdawi in phur thleng hman tai la chuanin a pawi kan engtin maw tak khan in chhan chhuah dan hian a lo awm ka ring dat a maw tun hnu ka ngaihtuah hian. Chuan khutah pawh khan YMA ho bulah khan damdawiin hi ka inhruai thleng hrim hrim dawn maw le eng pawh ni se kha ka ti a, mahse YMA lampang khanin an ti ta chiah lo a maw? Ka kha enge awmzia ka hre lo a. Aaa kawng leh lamah chuan chu nang pawn kan lo pawt chat lawk cheng a, ih a chat that chiang tawh ni khan in hmut in ngai vek tho sia maw? Chutah chuan a tul ber tawh lo a thi tih confirm tih chian tawh ang deuh a ni. Vang te pawh kha ni thei ang a tiraw? A nia tiraw nia a ni ve tho mai chu ti kawngah chuan maw nia. Mahse damdawi hian phur thlen hrim hrim kha an lo ti lo ni maw ka ti a aw ka ti. Confirm nan a sawi pawh a dik khawp mai. Pawh khan engtin maw khan inchhan dan kha awm theih kha beiseina kha beiseina kha la awm ve ni chu maw a ti a a rawn maw ka ngaihtuah khan. I rilru tha hle mai. Sawi belh duh mai a ni. Ni e. A cham ve reng a maw. Aw aw. E. Eng pawh ni se la, ni e. Khaile, tuna Pu Aran sawi pawh kha a dik viau mai. Ih a a tanpuitu a zunna lamah khan amah puibawmtu tur hetiang hi chu tlawm ngai a, inpuibawm te hi a ngai a ni. Amaherawhchu chu a zawng rei lutuk a, kha a zawn chhungin min 15 vel chu ih a kal leh daih tawh tih kha maw? Chutih rual chuanin awmna hmunina a zir loh deuh hlek chuanin han inpuihna han inpuitirtu tur kha ih zawn inzawn hmuh hi a harsa thin em em a tiang hi a buaithlak thin a emergency angah phei chuanin a buaithlak duh em em thin a ni. Tin, Pu Arana tuna mi pawh kha ih youtube channel ah te pawh kan lo subscribe anga a tha awm e. Tichuan tuna rawn sawi ang khanin khimi an zawn haw hma si khu lampangah a kal tawh e an tih ah khanin anmahni khanin confirm ang khan an kalpui a. Damdawiinah te pawh kan lo phur thleng lawh lawh lo aw rawn ti a, amaherawhchu a hun lai a zir zel hi ni ve thei a, lehlamah chuanin anmahniin a meng a dik lo e, a kal fel tawh e an ti nih chuanin khatiang kha chu ih thil awm ve tho a ni, an dem awm chuang miah lo, amaherawhchu Pu Arona khanin damdawiin kan han hruai thleng lo kha chu a zia lo mang emaw tih ang zawng khanin ih tawngkam a rawn nei a, engpawh nise tuna Pu Arona'n tawngkam a rawn hman kha engkimah khanin an hriatthiam awm vek e. Umm, an hriat theih awm awm vek mai. Awle, khati zawng kha tun tum atan ni leh phawt rawh se.